ใครเลยมาเบียก็ทนทุดาโคมจันเนลมินโลเคลียร์สักทินตูเตอินสวายินจีใบกันรอนบุกมาสาเลเวกเจ้าอันนี้เตียนฟรังทานบุงสมเละปนีนะเจียกตูมาชวนราเซลคู่ปลลอินรอนลูดชวนจอยเตเฮียนลลนูอวัติมเวเอ็งมาก็มุทัยโดนเลยเนมฮันติสารสารินอินดับจบตักเมวินคุมปุยลำจูอารอนปานะจัลวุงจูจอยเตหันตลินอาซุยเวตังอาลาเซลคู่ปวดตีกุดนวยปานกนกินคุมปุยหันเทนชวนคุมปุยก็ว่าชวนหันทรูอินมินเหลางากโดนเอมกตียอีเหลามุหิลมันเอโลอาหันติสุยาอาไวเบลจูหันปักลวยอินอาหันอินเซียมทรัรุตาจุดที่ไล่ตักชวนทันสร้างชวนอาเจงรังมอร์ทีร์วอดไรไม่ชวนเซลคู่ปดุลาตักชวนอารอนฮอลตัชัดไม่เล่เจโตเอซูที่ดูเหลาชวนอาหันติเซตไม่ส่งเซลคู่ปชวนทาในเซลอาทอเคียลโอเมอาวหันผู้เชียงไม่จัลวุงเตียงไลน์อันนุ่งชวนรอนฮอลซุยเวงาลสัตินมานีปาเตพัดสันตูร์ขบลลปิตาร์หันทันไม่จูอาหันติสักทันสร้างชวนจูมัวกิลฟ้าปาเลลลปาจันวูจูอาลูอินอังเรงานิโมทิลเทงไงปอวานิสุตีเลเซลคูปะขบเบอตักดอมสวะหันรัวลเซตไม่จูเซลคูปะทุไลปอจูอากางซอกไม่เฮียนเรียตาเซลคู่ปลาชวนเอ็งมาเรงสวยงามต่อสีเหลาทันสร้างชวนอากาขันโนสักละทอมันในรัวลินเล็บรัลเวกังเจตีนอากุดจูอาลูนุ่งเขียปะมอละเซลคู่ปะรัวยาเลียนรู้มาเตอมนาอันหันเข่งเจ็ดสูเลียนรู้มาเต้นลุตุกชวนจิลชักทรดมายาเอ็งเตียลิมินเงลลนูเฮียนเสียมเจลลปาชวนนุนจานจอกเซลาอินติได้โดนันอมฮิโมเริ่มจานนั่นเลยเทียมฮิทาววิวมาเซลาอินติอังฮิซงอาเตนอมมาโลโมอินนุนจวดลักอันนี้เน็กลเวฮันตีนเซลคู่ปะเลลลนูเลชิริจูอาหันแบงหอยดูดซอกไม่จูอันนั้นโดนตีฮิอาเฮียดแคระไม่จูมิตุขวารัวลชวนเลียนรู้มาเลอาหูเตชวนเทมเตงขวดสุกายินระวันหันเรลซุยเลนักลลำจังเตโปตัวมาเจงาเมโมเรงอันอมฮาวโลอันทุตุนัดสุเฮตียงฮิอานิตาตู้ชวนบาร์คำทั่วยาอาซาเวลียมาเทมเตงได้ลุงจังฮาวโลลำบุนะรวงใจเจโลทางนั่นสุอันทุตุนาอานิตาอันนี้มัวลกิลขวลดวัดส่วนกันซิงอาเฮียนลลำจังอันอมเวทลัดตีก็สอยโตค่ะอาหันตีส่วนเลียนรู้มาส่วนโลอมเวมาเซเอ็งมามันรัวอันไหนละวะการข้อมสักเวกจูบากะอันตุมโลตะกะอันขชันตูรอันนิดอนโตโซกะการขตีเชียตุมตูเตเฮียนอินขัวอันเบยซอกโดนเมียววางอินการละมาอันจังมังสุติรัวลินลลนูเลเฮตังวาลอมดันเต้นอมตักฮิซงไงจำรัวละนี่ละฟ้าเราเวงทะเลอังเจ้าอาหันตียลลำจังเวเดวอันเรียเตลอินกุดรวกอันนี้ไม่ตัววางอินเองมาละอันติงามสีแล้วทันสร้างส่วนกันวาลุปาเราได้ฮวินตังวาลสมเต้นขดซุงฮิโลเวงเสละนกสักตูรอมจุธาเสลไม่ตูรอาติมีอวางอินตูตันมากุดลงอาราลถ่วมเล็กหันนอร์งำถูอมสูเลตู้ทวนอันบาร์ขมาทันสร้างอะไรอันเอาเตจูอันเหลี่ยมซุยตาสังอันดูนะมุนเริ่มสร้างตะกันหันเห็นส่วนทันสร้างส่วนโอเลจัลวุงอะไรรัวดูนะบักะกันตลังวาลปันนี้เหลี่ยมอุละทอมอินวังไอจางปันนี้รังตะกินอินรอนเหลี่ยมเหลียงเกนินจันมุนตูร์กันเหลาเริ่มเฟลังปัสสาวะเลียนรู้มาเตเนนอินหลัดลุตุกเทกันนี่เหลาบกเนนเกนินจินกันเหลาวัหิลเลอันยังจูตีน
chalvunga te po chu an liam zui ta nga la vapual wal then khat chuan an pasal tha in chalvunga adu sak lutuk hi an holek lek zok hial mai ma se an lalpa tupa ang mai ani awange ro chuan an ngai thiam vele mai thin pokani chalvunga te kal zel chuan chonu thlang hera chuan an mazon hlavak lova thobua lung changwal ron kalte chu anwa muta mai renga rual du na chuan sotiang ani chuan zan in zan lai thlen ma devin khua an ron dai man don ani so rang taka liap nga langa yang a hantia chalvunga chuan keima in kan liam mai ange alo ti thuaya ma se rual du na chuan nang chu ni love pasal tha khan nang chu atop thleng turin ati chekha a han ti chuan an thian te pahni chu an liam zui ta nga la rual du na le chalvunga chuan an hmel ma te chu an lo ngak zui tari ani classic khovo wangla ya thleng chho tan meka mitinin meiluman mai hun lai ani a an tu chuak po atlai tarui mai khovotin mitina lu to awangin han chet zung po an har satani ange zan lam phei chu avot to em le nga la aram hnuaya om te phei chu an khor thau to ani heti mek la hian lungchang pasal tha le an nau te ni se ngo hnuaya themtleng kholam hoin an ron in palmek ania pasal tha hum loe chuan avot khera mai duangin kan chak theilo mai don alom a han tila langa an sir maya chuan chalvunga le rual du na chu an liam ve sela an ti le an han tong dan renga vapual wal te chu an ngai nep kher mai nula lam chu an soi war em mai poka chalvunga chuan hetiang tak hian ani mo khothen khat mi pa te hian mei chia te hi an lo du ni ati sup hiala rual du na nen la in bia karem chi lo ne lung changwal te hi hoi zawin thom dim viau ni se zong an thom po hi an khe hialang ma se thom an dim lowaleya chalvunga te thom reng an khe lovani pasal thapa ni kai hruaina hnuaya ron kal an ni poka an tong du pang kher mai mei cherla chu ultrazet zetin an lek fura an kal sot khat boka khothim na po arei ta fu mai ne pasal tha thang se la chuan e khai kan tui ta de nge ril tram thu tunin soi hau lo mai a han ti sawa apu maruak to ani chekang chu vele pakhat chuan kan ho tu ten in soi si lawa keinin kan soi ngam hleinem kei karila tram to khop mai a lo ti thuaya hum luai chuan kan pia maya son tuya omalom zanria ni se funsa kan neya nie bar maya thang hetianga ni chuan khovar lam hnaya kan thleng chau o masin mo a han ti zui langa lungchang walten zanri an bar mol lai chuan chalvunga le rual du na po an thian te omna lampan chuan an liam zui tanal nala than sanga te omna an wathlen chuan an lo mutui hlom kheramai an ni lampo chuan me an lo chem hluo maya mun nga zeta me lo chemin an lo muthual put hlom mai ani than sanga chuan thoma han hriat chuan arang takaron tho watin chalvunga te an ni ti a hriat rual chuan thil om dan a han zot wata rual du na zok chuan thil om dan chu han soi zungin chu ti ani chuan kan nau te po kai tho ve kan ngai ni chu ti in an kai tho zui ngal sanga chu ta than sanga chuan ole in pe hune mau fei kan nga to ka silai man lova tha zokang pahni khaliam thuai ula pasal tha lian ruma te hna chin wa hil hriat watanga yang a han ti chuan anau te zinga mi pahni chorang takin an liam zui ngala ti chuan an mei chem te po chu timit ngal vekin an chan khan tur an lo ruat sa lam chu an pan ta sang mai le ton hian nga pasal tha than sanga ho na hnuaya om an ni poka
mi som chuang chu chung lama kai zui ngalin chalvunga po chung lama om tur chuan pasal tha than sanga chuan a han hrila thal mang thiam deuh te chen na tur ani e a han ti zui sapa rei tok fang an nga nu chuan an kut le an ke te chu amu chu to maya khowoti na se to awangin a then phei chu an khur dar to hlomani chu ti lai chuan an thlang mai a chuan mei chera ron de ta no mai le khowoti na me mek awa pual wal te po mei cher eng an han mu set chu hlau wang ni lo voti wang po ni lovin an ti ril chu a khur der hlom maya ma se an ho tu pa in alo soilok to angin an ma ni an ron pel felanga chu ta tanga muam da om vel alian nuwa thapuyan tho zui to don ani lungchang lam hi an fing nge an doi kan ti don an pasal tha ten ma an hruai lova mi som vel in kardana an ron kal tlat mai alo chang tu te lain mei cher enga tang bakin an mu theilo baka an pasal tha te berla chu an khe chiang big reng silo an mi chan te chu ron kal zelin chalvunga te omna chu an ron pel fel kim ta vapual wal te chuan bo an chak to kher maya an ron pel fel ta mo ti a chuan hum luai chuan kan be sei ai chuan kan thleng ma do ne zan in chu bop pali vekin kan mu hlomang chu nak tu maya kan liam le ngal dona ma se kan tha te kha khek turania o ti in a han nui haka an nau te po chu an ron phur thar le nge ni don ni an risui nak mai chu ti lai chuan an hnung lama chuan om zenei takin than sanga te ho chu an ron hnai ve sela chalvunga te ro an omna son ve arem lo pong nen an la thungar ngara mai thu chu ta le than sanga te omna atanga pen za emovel lungchang wal ten an thleng to ang tia chuan na tuar thom aron chuak tatlat mai le chu vele lungchang wal te mazon le sir lama tang chuan mau feile thal fanga ron dok chuak ta zok maya lungchang wal te na tuar te vong te tluri dup te baka tlan dar nuai te thom bak chu thom dang om heklo an thom chu ana kherra mai nung lam panin an ron tlan lo thei lova ma se thuero an tlan man lo than sanga o nge mai chuan vapual wal te kan ome ti in a han au tuara tlan chemek lungchang wal te chu an thal zui or mai lungchang pasal tha hum luai le thang se la tan po malak awan har e phen tur zong ro ti in an au tuar maya ruang chai che an thlang nan ti an khe chiang si an nau te la chu an tlu tam man hle mai ne an ril ru po abuai ve kher mai ma se tlom mai ro an tum bik der lo lungchang lal kho buaya pasal tha le tlangwal kan ni e sa le ral ma kan tlan chelawang khong e ral rai thlengin o an ti ve cher maya ma se an nau te na tua rak thot le tlukhur chor te thom la are mai bik si lo an hlau luata an mei cher ken te la chu an tlan san diak mai ne vapual wal ten rei po an nor ma in a thim zui ta em mai sia chu ta zong vapual wal te tan ngei po chet lak a harasa tak her mai thim zinga chuan hum luai te pani chuan an kholama pu chua dan chu an lo zong ngara an nau te an bul hnaya om mi som vel ema chau ti lo chu mi dang la han ngai ven rual an ni to si lo heti lai hian lian ru manau te chuan chem lekin an ron nor ta bian mai sia le an du emo du lovemo lungchang wal te chuan tolzai an rel zui zel lo thei lovani e hnung lama an han tol chu than sanga nau te chuan chung lam le hnuai lama tang chuan an lo thal mia mai si na tua rak vong thom a han re duak nu chuan than sanga chuan in pedon nge kan that vek zok don cheu a han ti lau lova ma se pasal tha thang se la chuan
kan tlom ngai don lo khatia mi in ring lo lai chau be ngam pasal tha kha in ni ka ring tok reng ani khatia mi in ring lo lai chau be ngam pasal tha kha in ni ka lo ring tok vel reng ani in ngamani te chuan pasal tha le pasal tha kan han in ma chon don em ni aron ti sui ve kher su atan apoi zota ngoi reng zok sela atana that don ne chalwunga thal fang pahni chel kop chu a thlok ri ngal puat maya chumi rual deuh thaw chuan na tuar han rum dat thom chu ron chuak ngalin thang sela chuan min fu tlat mai aron ti tham ta triak maya hum luai chuan arang taka ai na pha pui chu han kuai sonin atol pui ta thuaya ma se thang sela chuan thian pa ke zong katlin don ta tlat lo a han ti po chu a zoi ta khera mai hum luayan a han dap chiang zet chu thang sela roka tak chuan thal fang pakhat chu alo bur ngur mai si awa han thin rim te lul ngai em aha chang thial bapin ka that vek don cheu a han ti thop sata chuta anaw te ang chu han mel kualin engpo ni se hei kan chana cheta khera mai ne nung lam le malama min dang vek sia kan in thenang nang ni ding lam sira khan kalula ke ni pali helama hian kan kalang azanria kan barna zona khan chuak kan tum don nia kan thian khodang te punin kan thok thale khopang a han tia chu ti lai chuan thang se la chu a thori bora an omna atanga hladeu takle nai dewa te chuan room ri le na tuar te von thom chu are hau lova chu ta hum luai chuan a thian pa chu han kwa nget savin phuba kala khopang thian pa pasal tha ini kha hadam ta che a han tia thang se la chuan theilo hian kanu pui fanau te mol kha o a han ti rama hum luai chu lo bu ve ngat ma se a thian pa chuan engma a resui to lo a ke chu a han leng data he khovel pasal tha te tual len na mun a chung nunga piang te din chan na ramata bo ani sui ta ani hum luai chuan thok han la ko kin kal ro ule chet fu lo chang zong aum ngai ma se kan tlom ti na ani lovania a han tia anaw te paruk chu calciumin phim khur takin an liam tranta ani po anaw te pali nen chuan an liam na lam tur lampan chuan an kal zui ve ta ngala vapual hovin an lo chan na lai hi an malam le nung lam ti lo chu an om na atanga maut lu nga emolek tura kham oi tak ve ani awangin helama hi chuan lo tol liam ta po ni sela himdamin an chuak meu lawang ti tur ani awangin vapual ho po hian an veng uluk te lua lawani chalwunga chuan an pia thom rile rak zel chu chik taka han bi in abulami chu a han ko muwa an pahni chawa thu du ni in midang chu thingkung danga an thua an bi ngun kheramai khuala athim na samai ne tuma mu tu reng an omlo chutia abulami nen an en reng lai chuan tharal lam to chu aron lang tan ta vu chu hun rem chang chu chalwunga chuan a chhor tangkai le ta kheramai a thalngul chu han kuai bial popin abulami la chuan engma a mu ve der silo katin na zona hian arwalin o a han ti chuan chiao thot khopin an thal fang an han thla dun fuwa mai chu fu zonga nei nge mai tu emorak rong thom le analu tuk tiat luridop thom chuan aron sui ngal zata an bul nai lo om vapual pasal tha than sanga le anaw ten an han bo sui zet mai chu lung changwal pali la om te chuan kan tlome an ti ta chel chul mai tlom thu au pui na kut thak zoi thu om su le pasal tha than sanga chuan nung khir avek ro khowar a hla to love thla po aron lang ta e a han ti som zata
tu na chuan thom ri luai chu are zui mia to na tua room dar thom chu hriat tur a om reng loya chalvunga te po muang changa leilam pana tol hniam zui ve ngalin len la thlen ma chalvungan hnuai lama han bi le chu tu emo kun dan chunga an lon na thingkung bula kalpel tur chia chu azuk muta ma se tunge ani ti a he thei mai lo an ma ni lam nge mel malam ti la a chi patang chau chuan a he thei bik lo abula mi chuan rala ni khu a lo ti sapa chalvunga chuan ngoite a chiang lo e mai ke ma ni lamani zok lo mo kan hnaya ral howan ron thleng don em ni a han ti chuan abula mi chuan rala ni ka ti chu ti pa in thalfang han chua ta sok maya chu pa na tua rak thot chu an pia dewa chuan zuang phei dorin are zui ta mak mai chalvunga ngai tuana chu abuai kher maya abula mi an mol kil fa pa za thang hi an khotlang wala po tharhui nei pol buan chak ve tak hi ania aku taram ve mai baka a chak da hi a chuang ve poka mi in an han fak phei hi chuan a thei bak po ti tum mai thin mi ani kumbi tamlua ala ni bik lova hei wang hian va pual kho buan chak ber ni na zong ala chang lo mai ti chawani chuta za thanga chuan nawa ila nau pang devani e mel ma lo po ila hre rang lovani a tlema kan chua lo chawani kha pasal tha than sanga hian a chuang hle che ani ne a han ti deuh khera chalvunga ero chuan engma soilo thoma re zui tak toka chuan an pasal tha lian ruma o ngei mai chuan in pe te kha chu zu ula ma se nung khir vek ro an lakim lo topang an pasal tha te mel po kan la mulo an tlan che ta vek ti donila tlan na tur an nei si lo ma ni lam te kha in tipal hlawange o a han ti lo lava chu vele pasal tha than sanga o po chuan vapual wal te kha om khom tong o in veng ton ula aron ti zui ve zat boka an tol khom mek lai chuan khovar tur van var po aron lang tanta tha po chu a eng ta fu maya muam dat ni don om an han ngale nu chuan chunglama om te po leilam panin an ron chuk tak zela zong zathanga po chuan nawa chugrole hlawila nei devem ni kan thian te po an chuk toy a han tia chalvunga chuan hlaw ti a zong hlaw love nang kabula i omalom tunge ka han hlau bi kang a han ti chu zathanga chu a khi vur maya khua war chiang ta bok nen chalvunga te po chu an lon na thingkung atang chuan chukin an pia maya chuan than sanga te ho po chu an rinak nak hloma lian ruma te lam po chu ron thleng phein ral ho chu som lai mai an lo mana than sanga te lamero chuan paruke ma chau an man thu khua war chen tak nu chuan an han bi kwal thuaka lung changwal te chuan nunan lo chan nem kher mai liam tuar som chuang zet chu an han ruai khom le a pasal tha thang se la ruang po an muzui tapoka an mani lam an han in chen chu pali lai chuan nunan lo chan ve reng mai chu ti la in kholama om tur ni lo an zinga tel ve atangin arwang an mu si lo tlangwal pakhat kim lo ala om tlat maya chalvunga ngai thalo chuan an lon na thingkung bulmaya thom re na mak kha han en nak chuan an tlangwala po tlangwal tom ngai bera mai chu thi sen nen alo bokoi zui mai arang tak chuan a han pom kang wata adara tak thalfanga lu awangin dam kho chuak ruala lo ni lo a han soi noka chu paron thohok chuan tunge min ka pa mani lama te chuan thal tha lo tura sin le aron ti toka chu tia tong lai chuan an bula chuan an lo om thup to than sanga chuan tunge kap cheu
a han ti ngal tuar maya tu ma an tong lo chuta pakhat chuan tu man kan kap lovang mani mi te tunge mo ka pang le ama khan a hresuala ni ange a han ti chuan than sanga chuan helai a hian ka om renga ral ho tu ma an ron lor lo a lo ti sui sata thingkung atanga hlam khate mo vel lek ani boxi thingkung la chu chalwunga le zathanga lo na ti tunan hai der si lo leilama an ron chuk thalai po kha an mu vek mai sia chuta pasal tha than sanga chuan nangni pani hi atu ema zok hian rale moti in lo tok fu tamaya monile a han ti chuan zathanga chuan pasal tha mani lama thal tha rual kan ni emonile nau pang chia po kan ni to lova a lo ti thuaya chalwunga chu mi dang te chuan an en bik ta riau mai chalwunga chuan soivek mai turem niang o ati rum hiala ma se an thian pa berin nuna chan to nen soima se omzia omin a he chuang lovani chuta tlangwal pakhat chuan kha kan nawa kha ani mailom a omna po a hriat chat areng kha aron ti sui ta thuaya lian ruma chuan chalwunga lam churon panin nawa i thal tha ani mailo mo a han ti chuan chalwunga chuan pasal tha ka ti ani hau lo kei chuan helama reng thal ka thla hau lo mai ati lai chuan zathanga chuan kan thian pa ania tuman an ti pal lovang melma in an hliamanga helama aron tol pheizo kaniang alo ti thuaya than sanga chuan ni e chu po chu ani ma zok ome tunge ma ni thian te nun lak sak du ngotang le ole ani tur ani zo to thove tin ruang an da khom na lama chalwunga chuan pom phein an thian te ruang chu an phum zui ta hloma lungchangwal som sari zet aron thok chuak zinga nun chan som li don an oma mi som ni don tho an man boka man si lo nun chan bok si lo som vel an la om ti na ani lungchang mi te ruang zong seng hoi sen ni in an khelova than sanga chuan an tlangwal pakhat chu han kai hrangin tu te nge in pasal tha te heng ruang zinga hian an omem a han ti khar chu tlangwal chuan an pasal tha te ming chu han soin thang se la zong ruang zinga so na om nge ye kan om ho lain thal fangin aron fuwa ma se hum luaya ero ka humia lo a han tia lian ruma chuan zan thim nuaya ni boka an ni hi an lo pu dru mana ni chekang ma se kan song zelang a han tiram maka kholama an chin hril turin tlangwal an tir sui ta ngala an ni po zan lama eitur an lo siam lok sa diam boka tlema om mun han sonin tu thuan chu an par sui ta ngala lungchangwal tero engma eitur an peri lova tui zong an pe a tu man biak po an beri lo mun khata da khomin om lo ang main an ngai ni berin alang tu thuan an bar kham nu chuan pasal tha lian ruma chuan ole mi som khan nu wa bi le ula ral thuam po ron khom vekang cheu a han tia tlangwal som chu liam zui ngalin zan lama an chet na te bi fein mel ma hovin ral thuam an tlan san le an thlau te chu an khom zunga lungchangwal ruang pahni an lo la mu lo chu an mu zui le ta boka engkim chin felani nu chuan kholama tangin wal uparo daiale anaw te an ron lang ve ta bok net an naw te nun chan le hliam tuar tlem lo om te chu poeti in midang hovero fui pa in a han faka malak zel dan tur chu an han rel ho zunga lian ruma chuan an pasal tha pakhat zok hum luaya chu apu chuak man tlat maya kholama pan nge yang kei zui zel ka du riau mai a han tia an han hoi kuala
him damin chuang ma se liam pheng phungin an kholam an pan ngei chu an ring lo thailo an tol liam na om te chu an han en thin oi pangcheng chezet ani baka von chan tura van ema wangin him dam zan zong an ni an ring lovani chuta than sanga chuan kan ti ta sa sa atop kan thleng ra tang chu mole a han tia wal uparo dai chuan lungchang wal pakhat chu a han soi nok noka khuwa tlangwal engzan nge la om a han ti that thata chu pa hlau mel chu alai nat om zok hle mai chu pa chuan tlangwal mu malan om to lo kan va in kan ron liam ani mai a han ti chuan ro dai chuan ka chin chia che ania do ti phu chua ka ni ngat chuan ina salo kherang le a han ti sui tuara hetia ne tu zok an nia an hlimruk em lai le an mabak len zel tuara an in buat sai lai hian zathanga ero aril ru a buai kheramai ani nataka chuan a thian pa nun kha alak sak miawa hrelo po ani lo aru takin a thian pa hi a ho ema angai warung thon chu saka angaya rem chang alo mel reng thin zoka ma se adu anga hun tha a mu thei mai lo wangin hun rem chang a mu vele kut alo thak ta mai zok alo ni tuna khatiang khan hun tha tak a mua chalwunga la khan thala thla du hau silo chalwunga zo khan thal thla chu ni sela a maya phi fai thei zok don ni in a in ria ma se tuna engma chiang om si lo le ril hlel ru ka in nga in a om mek loi si ani chuta than sanga chuan ole mi somni kan liamang tin lungchang kholam pan tur chu athlang ta ngau maya chalwunga chu abang le talove ma se zathanga ero thanjinga chuan atel ta hau lo mai chu tianga ni chuan chalwunga hian engkim soi turin aring tlat mai sia rodayan keipo katel veang kan dai ngul hovin themtleng khuwa min lo hak don nia ati lai chuan zathanga chuan keipo ka kal veang mual kil fa pa ve me midang an liam laia lo ha dam thu om su aron ti zui ve zat mai poka than sanga chuan ngoite mual kil fa inia khotan in poimo tuna la him dam maila kan him vek kherang em ti po soi the ni lo hi ka than ang khan kan liam zo kange lo ha dam la pui kan ngai ta ani le kan ron hriat tir zok mayang cheu a han tia zathanga churon tho chuak hluain awamak ve mole o mual kil fa pa me win liam ve ka du anu min dan fowa hei kan lau tu pa po akal dona ani hi ol sela a han ti don chuan akal hlanin lian ruma te ne na asoya hlau boxi lau tu pa me waliam chuan keipo kaliamang a han ti sui khara walu paro dai chuan ani mo kan khotua la hian mual kil kan nei nuala an fa te hian an ni na an la chuang ngai haulo nang chi ma ni na chuang om chuni lani ikal ve aniang chu a han ti chuan zathanga chuan ole a thae khati mai tur kha ani reng ani kani na hi ka chuang ran lo nau pang mai ral om zia po helo an liam laia tlangwal pa ngai lo ol song ka du hau lo zo kani a han ti le khera chalwunga chuan engkim han soi mai chu achak ve kher mai ma se ama zo khian atuar le thlau thei ti a hai lova engma soi lo chuan angoi zui ta zoka than sanga le midang te po zathanga tong ka han chak chu dana chuan an lom lo kher mai ma se khodang mi te omlai ni awangin han in hnial boya mo chi a an ngai lova lian ruma chuan ole kan mual kil fa pasoi ang chuan ni ro se a han ti chuan than sanga te ho po lungchang kholam pan chuan an liam sui ta themtleng khuwa po tuna chuan an thla amuang ta huai mai
lung chang lal kho buaya sual zia revek tu te an nia ani na taka chuan vapual khua te hi ne tangat sela an khua po hi an him chuang don lova an lalpa chop chop hian kho buaya hian enga ama angai reng reng lo kha ania tuna lung chang khua te chu ti tham an om to lo ti an kheta bok ne an ril ru hel kham tu ber po are ta duak mai an kho tuala lung changwal an khung te po thate in an enkol zui veri don ni in alang chuti rualin lalan nei lova lalnu ni se rena ni awangin vapual pasal tha lian rumale themtleng mual kil khwal do wachuan kho tual an lo enkol ri don ni in alang vapual kholama po chin hril turin an intir liam zui tapoka lung chang pasal tha hum luai le anaw te pali kham lama tol liam ta te po pakhat che sualin nuna chan ti lo zong midang zong chu an lawan nei tluang zela an kholam panin korzo chuan an liam ve par para ei tur engma nei to heklo an ron zuemo an kholame moral ten an pan zui ngei donin an riat boka wang chuan aman mo thei ang bera an khokaya mi pui tlan dar tir thuai chu an tum verana an korzo lai hi an la zo ngai lova an ram walchin ani to lo bok ne khan zo tur an khe chiang lem lo boka an zo sual hlau chuan ngot nuaya ril tram dang charin an thivek thei ti po an in khe chiang hle a riamero an la kol farthung chuta hum luai chuan kor kan zo zel ringot chuan kan khozon kan kai don hau lovin kahia nangni enge in mudan a han ti chuan anaw tela chuan ngai dan an nei mai bok si lo an korzo ber kherla chu lui cheng chezet alo ni le zel ne an buai tran ta viau mai khowar lam naya kor hi thlengin an zo zui ngal kha ani maya liam po an liam thui khat to renga ma se lui zo nuam lai soi tur chu an khelo hle ani an kal hlatul tula an kholam nia arin a han kai pui nuwa zong an chau tlang boka hum lue chuan e khai chol phot teang u a han tia ngopik tak mai tu ma la dai po zen zen lo nuaya kor cheng che pui zo an lo ni kher bok ne an thle hle hlom maya chuta pakhat chuan engpo ni se muang viau thei kan ni lo ve ei turla engma kan nei bok si lo kan khom na la a hlange a hnai ti la kan hre bok si lo nen a han ti chuan pakhat chuan ani viau mai aron ti thuai tak na in an chautlan em awang chuan han dinga calcium hal mai tumero an om hau lo an ho tu pa ber chuan nang khua han chuan mai ta la i zuana zang bera lom mole a han ti tak na in kor kama tanga kho han chuan tur chuan khoi te vak nge an mu chuan ang le an nun chu apik zual mek ni inala ma se pasal tha khau le ton rian nga hum lue chuan khai in beidong mayange chuti mai mai in mi paril tram wanga chau chiat em thu wa om su zan khat em po kan la ngei hlei ne mo khai o calcium don ang o kan mazon hi pan ding phot maila tlang kan thlen huna khua kan chuanang kan kholam kan pan dik nge in karingani ti in a han tho ka nga kala han siam ta chu tlangwal thachak tlang an ni boka an kal vele tamai boka tlang an han thlen chuan a cho nu rui to mai an chawin an thle hle maya pakhat chuan kho chuan tumin an bul thingkung chu a han kaya pakhat chuan kho chuan tumin an bula thingkung a chuan a han kaya sang em po ala lon ma hau chuan an khua chu a mutamai mani khua te zong hai bik hek lo le han chek tlakin kan lo wa han liam thui em ve mole a han tia a tong chu a hnuai mi te chuan an lo hriat phak veka wangin engmo an lo ti rual duala chu pa chuan eng dang ni lo ve
kan khua chu kan chak lama aom dai to mai a han ti chuan hum lue chuan vin zet mai hian oi om lo lo a han ti tuara ma se chu pa chuan ani tak tak ania ngil tak poin liamila khowar nuwa kan thleng chawang a han ti le a thian te pahni chu an kun ngai mai chuta hum lue chuan awa han zia lo em kan khua chu kan chan man ta lo hia lang ka ti a han tia zan lama an nun chan nan an tlan chia kha ania an liam na la kha tu le din form an ni awangin an taksa na lo lai po om mang lovin an om to ne an chan tur an han ngai tua chianga chuan li zet cho ei lo wa thlen ngai ni chuan an in pal thleng zo ngu tangem ti tur ani si ral beya ne tu zok te an hlima nuaman ti te ne a chan chaw zok ni zong an chanawa han chengai em an ho tu pa hum luele an pasal tha pakhat fib khur lo luat ani ti chu an hailo ma se tu na ni se chengrang keng tu berani miawa an pu mo ngam der box si lo ngam ta te reng po ni sela tu na han in pu mo thar le in om zia nei to hek lo chuta hum lue chuan tlem mu hlek mai te ang u ani tur kan ni vek to kan zia deuh ma na tlaiwar thakin kan liam to hei tu na ni kan hmang zo chu ani le mai don nen a han ti chuan thingbul ngengin an in siam rem ta sapa ole tikhan bung som le pahni na chu alo top le ta a bung som le pathum na min lo ngai thak sak le theu don nia